Awle, zavaiin chibei leh vek ule. Tun hunah hianin Pathian thu tawi te rawn share cheu ka duh a, rinna chungchang rawn sawi ka tum a, mi lo thlir sak turin Isua Krista hmingin kan sawm cheu a ni. Pathian thu kan chhiar ange. Rawmbung sawm chang sawm pasarih chutichuan rinna chu hriatna vangin a lo awm thin a, tin hriatna chu Krista thu vangin a lo awm a ti a ni. Kan rinna hi Pathian thu ah a innghat em tih hi kan inzawh a ngai a, Rinkhua mite nen pawl lehkha thawn pahnihna bung sawm pathum changah khan ti hian a lo sawi a, Rinnaah chuan in awm emaw, nangmahni ngei in chhin thin ula, nangmahni ngei in fiah thin rawh u. A ni lo leh nangmahniah Isua Krista chu a awm tih nangmahni ngeiin in hre fiah lo vem ni? Duh lo in nih nghal loh chuan tiin zawhna a lo zawt a. Rinnaah kan awm em? Kan rinna chu eng ah nge, eng thu ah nge lo awm? Rinna chu hriatna ah, hriatna chu Krista thu a ti a. Kan rinna innghahna ber chu Pathian thu tak kan hriat a hi a ni. Bible thu a Pathian thu tak kan hriat a hi a ni a. Chu rinna ah chuan kan awm em? Pathian thu ah chuan kan awm em? Pathian thu chu kan ring em? Kan zawm em? Tih kha keimahni infiah turin Pathian chuanin min duh a ni. A chhan chu rinna lovin Pathian lawm zawng mi nih rual a ni lo tih ziak kan hmu a. Rinna a kan pa te zawng zawng pawh kha kan en chuan Bible ah kan en chuan rinna in a ni he khawvel ngei pawh hi siam a awm ni tih kan hmu a Hebrai bung sawm pakhat ah khan. Tin rinna in a ni Abraham-a chuanin a fapa Isaka kha a hlan ni tih kan hmu a, i fapa Moria tlangah kal a, alral thil hlanah mi hlan tur a ni tih kha Abraham hnena thu lo thleng chu a ni a, chu chu a rin tur a chu a ni. Chu thu chu a rin avangin a fapa chu a hlan ngei ta reng a. Pathian a rinzia kha kan hmu ang a. Thi tawh hnu pawh Pathianin a ti nung leh thei a ni tih rinna nghet tak kha a nei a. Tichuan Abrahama rinna kan pa pawh kha Isaka a hlan hma khan a rinna kha fiah a ni tawh a, chutah chuanin a lo tling lo ve tawh a ni. Pathian thutiam chu i nupui Sariah hian a lo lang ang a, fa i nei ang tih kha Pathian thutiam a rin tur chu a ni ta mai. Nimahsela a tlu ve tlat mai a, a nupui Sari chuanin fa kan rin sak thei si lo che a. Chuvangin Pathian thutiam fa chu neih sak thei si lo che vangin ka bawihnu Hagari Aigupta mi hi ka pe che nga tichuan i mutpui anga a ninfa a hrinsak ang che tih khan a nupui khan rem a lo ruat a ni. Chu chu mihring atanga chhuak thu a ni a, Pathian Pathian atanga chhuak thu a rin tur erawh chu i nupui sari atang fa ka pe ang che tih kha a ni a. Tichuan Abrahama chuanin a nupui thu zawk chu a lo awih ta a. Pathian thu ni lovin a nupui thu zawk chu a lo awih tak avangin Ismaela a lo chhuak ta a ni. Chu chuanin khawvel Pathian rin lohna ah a hruai lut a. Tun thleng hian Ismael thlah te atang hian khawvel buaina a lo chhuak nasa em em mai a ni. Thu kan hriat atangin rinna hi a lo chhuak a tihianin rawmbung sawm chang sawm pali ah chuanin a nih leh an rin lova chu engtin nge an lam ang a thu an hriat lova chu engtin nge an rin ang thu hriltu awm lovin engtin nge an hriat ang tih kan hmu a. Hriatna awm lo hianin rin hi a theih lo va, pumza leh sawmthum paruk chuang chu rinna Kristianna hi kan lo hre ve ta a, Krista chanchin. Nimahsela kan hriat dan hi Pathian thu lo ang hianin kan kal nasa tawh em em a, rinna inngahna chu Pathian thu tak a nih vang hian. Pathian thu tak lovah hian kan lo innghat nasa em em a, eng rinna ang nge ka awm tih kha mahni kan infiah ngam a ngai a, Pathian thu tak chauh hi kan rinna innghahna tur a ni. He lungpui Krista Pathian thu chu rinna chu hriatna atangin hriatna chu Krista thu he bible hi Krista thu a ni a he bible thu tak ah chauh hian kan rinna hi a innghat tur a ni a chumi lo rinna reng reng chu rinna dik lo he Pathian thu tak lungpui a inrem lo hi chu tih chimin a awm vek dawn avangin khawi eng rinna ah nge i awm tih kha thlir tute i lo inzawh ka duh che a ni. Chatuan nuna beisei a, chu beiseina hmuh theih loh beiseina chu i beisei a nih chuanin chu rinna ah chuanin i innghah ngai a, chu chu thu takah chauh hian kan rinna chu a innghat a ni tih kha kan hriat a pawimawh em em a, Pathian thu tak chu eng nge ni tih kha kan hriat a ngai a ni. Lal Isua Krista kha he khawvela lo kal chhan leh he khawvela a lo pian chhan kha tihian 37 chuan a lo ziak a. Chu Lal i ni maw? tih khan Pilatan a zawt a ni. Ni e, Lal ka ni asin. He khawvela ka lo kal chhan leh ka lo pian chhan chu thutak hriat tir hi ni a ti a ni. Tu pawh thutaka mi piangin ka thu pawm thin tiin a lo sawi a. Kan rinna innghahna chu Pathian thu tak hi a ni a, Pathian thu tiam leh Pathian thu tak. Tichuan Pilata chuan thu tak chu eng nge ni tiin a zawt ta a ni. Psalm 119 chang 142 chuan i felna chu kumkhaw felna tur a ni a, i dan pawh thu tak a ni a ti a ni. I dan pawh thu tak a ni a ti a ni. Pathian thu tak hi kan lo hre ta tunah khan kan en leh ang a, i thu infinkhawm chu thu tak a ni a, i rorelna fel tinreng pawh hi kumkhuain a awm reng ang tiin a lo sawi a ni. Kan rinna inhnahna chu thu tak a ni a, Pathian thu infinkhawm hi Pathian thu tak a ni. Lak duh bik emaw duh lo bik emaw a neih theih loh a, Pathian thu infinkhawm hi thu tak a nih vangin a mal te te hian kawppui nei lo a awm lo va, Isai ziakah chuanin Lalpa lehkhabuah chuan zawng rawh u, chutah chuanin kawppui nei lo pakhat mah awm lo vang a, milpui nei lo pakhat mah awm lo vang. Ka thlarau ngei chuan ka hruaikhawm a chu chu ka ziah tir tiin a lo sawi a ni. Pathian thu tak hi kan rinna innghahna a ni a. Psalm 119 chang 142 ah khanin I dan pawh thu tak a ni tih kan hmu a ni. Pathian dan thianghlim hi van Lalram Pathian Lalram innghahna lungphum hmangaihna puan chhuahna dan a ni a. Hei hi nungchang mihring te ina kan neih tur nungchang min pek sual kan lo hriat fiahna tura Pathian min pek a ni a. Thil sual hrang hrang kan hriat fiah theihna tura he thusawm pek Pathian dan thianghlim hi pek kan ni. Sual a lo lan fiah theihna turin thupek a lo awm a. Tichuan sual dan avangin hriat ni suh sela sual hi ka hre lo tur. Pathian thu thu tak Pathian thu tak avang chuanin sualna zawng zawng hi kan lo hre fiah thiam a. Chakna min pe turin Pathian chuan a fapa Isua Krista min pe a. Chumi zarah chuan Thlarau Thianghlim hruaina in. Pathian thu kan lo zawm thei a, chumi thlarau thianghlim hruaina zarah chuanin Pathian thu tak pawh kan zawm thei a ni. Amah lovin engmah kan ti thei lo va, chuvang chuanin Pathian thu tak hi zawm duhna thinlung rinna rinna kan duh chuanin Pathian thu tak hi kan zawm a ngai a, i dan pawh thu tak a ni a ti a. Ringtu intia Pathian dan sawi bo tam tak an awm a, a mal tinin en ila Pathian dan thianghlima thusawm hei a mal tinin kan zawm em? He rinnaah hian kan innghat em? Rinnin innghahna lungphum chu Pathian thu tak a ni a, chu chu Pathian thu infinkhawm a ni a, Pathian dan pawh thu tak a ni a, chu thu tak chu kan rinna innghahna a ni. Pathian thu takah hian chawlhni pakhat chauh a awm a, Pathian chawlhni nimahsela tun hunah hian chawlhni dang hi Pathian thu aiin kan thlang ta zawk tlat mai a, he rinna dik lo hi a hlauhawm em em a. Rinnaah i awm chuanin he chawlhni Pathianin ka chawlhni a tih chauh hi chawlhni dang hei lo hi chu a awm lo va. A chawlhni ngainep a, a chawlhni hmusit a, chawlhni dang Sunday serhna hi hei hi mihring thupek a nih vangin he rinna dik lovah hian i awm chuanin Krista hmingin ka sawm duh che a. Rinnaah i awm leh awm loh nangmah infiah tur chein ka sawm duh che a ni. Kristiannaah hian zirtirna dik lo a tam em em a. Hei vang hianin Lal Isua chuan ti hian a lo sawi a. Isaia hianin chungchang thu a lo sawi dik zet mai. An kaiin mi faka an thinlung erawh chuan min hlat si a, a ti a. Eng pawh ni se an inzirtirnaah Pathian thupek te inzirtir lovin mihring thupek te an inzirtir zawk avangin an mi biak thin hi a thlawn mai a ni tiin Lal Isua'n a lo sawi a ni. Mihring thupek te zawm hi unaute u rinna dik a ni lo a ni. Ramhuai te atanga chhuak a ni tlat mai he rinna hi. Pathian thu ni lo inzirtirna hi rinna thi a ni. A rorel hun chu a lo thlen tak avangin Pathian chu hlau ula, chibei buk ula, chawi mawi rawh u. Tui hna te, tlang te, khawmual te, engkim siamtu chu chibei buk rawh u tiin min lo hrilh a. Chibei bukna ni tura Pathianin min lo pek, a chawlh ni mihring tana min lo pek. Engkim siamtu chu ka Pathian a ni. Ni ruk chhungin engkim a siam a, tichuan a ni sarih ni chu siamtu a nih zia chhinchhiahna atan a chawl ta, a serh a, mal a sawm a. Chu a chawlh ni chu mihringte min lo pe ve a ni. Chawlh ni hi mihring tana siam a ni. Mihring hi chawlhni tana siam a ni lo tiin Lal Isua Krista khan a lo sawi a. Chawlhni hi mihringte tan, Juda a hnam bil tan chauh Pathian a pe lo va, a mihring siamte mihring tan a lo pe a ni. Setana chuanin zirtirna dik lo hmangin a rawn thlak ta a. Pathian siamtu dik tak chivei kan buk lo va, ama siam chawlhni zawk chipei kan bukna turin chawlhni ni sarih ni Saturday kan tih ni hi a lo sawn ta, ni khat ni Sunday ni ah a lo sawn ta a ni. Hei vang hian kan infiah ngai ta tun hunah hian zirtirna dik lo a tam em em a. Zawna ziakah chuanin duh tak deuh thlarau na zawng ring suh u, thlarau te chu Pathian laka chhuak an ni nge ni lo fiah rawh u, thuhriltu der tam tak an lo chhuah tak hi tiin a lo sawi a. Zirtirna dik lo a tam tak em avang hian rinna dik lo a tam em em a, a hlauhawm em em a ni. Hei vang hianin rinna dika kan awm theihna turin Pathian thu tak hi kan zawn fiah a ngai a, Pathian thu takah chuan chawlhni pakhat chauh a awm a chu chu siamtu chawlhna ni siamtu chawlhni a ni mihring thu pek ni lovin siamtu chawlhni Krista thu atanga lo awm a ni a chu chu Krista thu atanga innghat chauh lo rinna dang reng reng chu rinna thi vek a ni. Chuvangin rinna nung i neih theihna tur chuan Pathian thu tak a mi chauh hi i ring tur a ni a, i zawm tur a ni a, kan ring tur a ni a, kan zawm tur a ni. Hebrai bung sawm pakhata kan en chuanin rinna in Abela chuan kaina ai chuan a thil hlan chu Pathianin a lawm a, nimahsela kaina thil hlan chu Pathianin a hlawm ve lo a ti a ni. Kaina rinna chu eng nge kan tih chuanin Pathian thu ni lo. Ama ngaihdan leh ama rilru a awm kha. Ka thlai huana ka thlai rah te, ka thlai rah tha tha te ka hlan anga Pathian chuan a pawm ve tho ang tiin ama rin dan kha a pawm ta. Pathian thu ni lo kha. Pathian thu zawk chu thisen chhuah loin sual ngaihdamna reng a awm lo tiin. Ran thisen a inthawi tur a ni tih kha Pathian thu chu a ni a. Mahse, Kaina chuan ama ngaihdan, ama rilru mai a rin zawk avangin a rinna kha a thi tlat mai a ni. A thi a, Pathian a lawm lo a ni. Rinna thi hi Pathian lawm zawng a ni lo a ni. Mi tam takin rinna hi kan hriat fiah loh avangin kan kal bo phah thin a. Rinna thi hi kan hriat chian a ngai em em a, Jakob-a chuan thian a lo sawi a, Rinna chu thil tih a nei loh chuan thi a ni, a ti a. Thil tih a tih awmzia chu Pathian thu awihna kha a awm loh chuan thi a ti tlat mai a ni. Rinna in Noah paw'n lawng a tuk a, chhandam nan lawng tuk rawh tih kha Pathian thu a ni. A rinna innghahna chu Pathian thu lawng tuk rawh tih kha a ni a. Rinna reng reng a lo thlenna chu Pathian thu a ni zel a ni. Pathian thu a ni zel rinna kan pa te pawh kha an innghah an rinna Pathian an rinna a innghahna chhan chu Pathian thu ah khan a ni zel a ni. Evi pawh khan Eden huana mihring tlukna hmasa ber pawh Pathian thu chu in ei tur a ni lo tih a ni a. Rul hmangin Setana chuanin thi teh suh e a rawn ti leh ta a, ei rawh thih thi dawn lo tih kha a ni. Evi leh Evina a rin tur chu eng nge ni Pathian thu in ei tur a ni lo tih kha. Mahse rinna lo zawk thi dawn lo tih kha a rin zawk avangin a lo ei ta a. Pathian rinna lovin ama lawm zawng mi a nih theih loh a. Tiang hian he khawvela sualna a lo pun nasat em em chhan pawh. Pathian thu rin lohna, awih lohna, zawm duh lohna hi rinna thi a nih chu. Mi tam takin rinna thi hi an hriat fiah loh vangin Pathian thupek te hi, Pathian thupeka a chawlhni te hi an hnawl phah a. He chawlhni hi Pathian chawlhni ni vangin Sunday ni chawlhni lem mihring siam chawp chawlhni an awih zawk avangin an mi biak thin hi a thlawn mai ni tiin Isua'n a lo sawi tawh a, rinna thi chu Sunday Pathian chawlhni a Sabbath chawlhni serh duh lova Sunday serh zawkna hi Pathian rin lohna a ni ta daih mai a ni. Pathian thu awih lohna rin lohna mihring thupek an inzirtir avangin an mi biak thin hi a thlawn mai a ni a ti a ni. Hei vang hian rinna ah kan awm leh awm lo hi kan infiah ngai. Huaisen taka Pathian thu tak zawmtu rinna kan pa te entawnin huaisen taka Pathian thu tak rinna lungphum Pathian thu infinkhawm Pathian thu tak ah chauh hian kan rinna hi kan nghat tur a ni. Chutiang ni lo reng reng chu rinna thi lek a ni. Jacob-a'n a lo sawi thil tih chungchang kha an sawi leh ila. Mihring atanga chhuak ngaihdan reng reng Pathian thu ni lo a mihring ngaihdana kan leh mihring zirtirna a kan kal hian rinna thi a ni tlat mai. Chu chu thil tih ni leh Pathian atang ni lo kan thil tih atanga thiam chan tumna mihring thu atanga thiam chan tumna a ni a hei rinna thi a ni. Jakoban a sawi tak chu Pathian thu tak awihna leh rinna hi hemi hi thu awihna ina a zui a chu Pathian thu kan hriat chu a taka kan lo chet chhuahna kha rinna nung a ni tlat mai a ni rinna nung Pathian chu ka ring ti sia a thu awih duh loh hi rinna thi thil tih tel lo rinna thi a sawi chu a ni a rinna nung dik tak chu Pathian thu kan hriat kan lo awih hi a ni. Lal Isua Krista leh Nuaia ramhmuai pai Nuaia Geresin khua an thlen khanin an intawk a chutah chuanin Nuaia chuan ramhmuai pai kha ramhmuai pai khanin ti hian a lo sawi a Isu Pathian chung nung bera fapa nang leh kei eng nge kan inzawlna min hnaisa turin i lo kal em ni tiin a zawt a. Ramhuai te hianin. Jakoba chuan ti hian a lo sawi bawk a, Pathian chu i ring a ni maw i ti tha e, ramhuai te pawhin an ring asin, nimahsela an hlau an khur thin tiin a lo sawi a. Engvangin nge ramhuai te chuan an hlau an khur thin kan tih chuanin vanah khanin Pathian thu an lo awi loh vangin an hlau an khur thin. Pathian fapa Isua Krista chu an hre chiang em em a, Isua Krista kha a mite ai mah khan kha ramhuai khan a lo hre chiang zawk daih a ni. Pathian chungnung ber fapa tiin a lo puang chhuak daih tawh. Mahse khang hun laia Isua lo kal a, Israel fate Juda ho khanin an hre miah lo, Pathian chungnung ber fapa a ni tih kha an hre miah lo. Mahse ha ramhuai pai nuaia kha chuanin a chhunga ramhuai te kha chuanin Pathian chungnung ber fapa tiin an hre chiang em em mahse engvanga nge an hlo an khut thin kan tih chuan vanah khan a thu an awih lo va. Pathian thu pek te an kalh tlat avangin Pathian thu awih lovin rinna thi ramhuai te rinna chu chu ni thu awih lohna hi ramhuai te rinna hei hi a hlauhawm em em a he rinna thi ah hian kan awm ve lohna turin nang leh kei hi Krista chuan min sawm a a chhung ata lo chhuak rawh u he zirtirna lem Setana zirtirna lem a ah buatsaih chhung ata hi lo chhuak rawh u a hrangin awm rawh u Pathian thu tak lungphum nghet tak Krista lungphum nghet tak he thu tak ah chauh hian inrinna kha dah rawh u tiin min sawm a ni vawiinah hian i rinna kha engah nge. Eng rinna nge lo awm tih kha inzawt fiah la, Pathian hmangaihtu chuanin thu tak chauh a rinna, a thu tak chauha innghat rinna awm turin a sawm che a ni. Lalpan kan zavai tan mal min sawm sak rawh se. Amen.